clear tu te chi bai ule rampon chanchin lam hlir kan ngai thlathina tun tum chu keimani mizo khuwa nge Phuldungsei chanchin in bul kan an tana nge keimani mizo khuwa Phuldungsei chanchin hi national newspaper hrangah okas ni somni le ni khattu khan hmuh tur a awma kan ramchhung buaina hi kan hriat ve tan kan an soidon nia Mizoram hian Tripura Assam le Manipur te nen ramri aneya Manipur nen hi chuan ramri chungchang a harsatna a om mel kan hrelowa Mizoram le Assam ramri buaina ero voin thleng hian chin felala ni lova tu sarkar ma hian an ngai poimo tak tak lo ni na lang Mizoram Mamit District hi Tripura ramri bula om ni in zampui Tripura nena kar hlalo te ani Mamit District a khopakhat Phuldungsei hi elo hreto nge yanga makve deuh chu Phuldungsei khome puite hian Mizoram le Tripura vote an nei ve thu Indian Express le chanchin bu hrangah kan hmuh Mizoram Village Council in thlan boruak asat wanglai takani boka Election Commission lampo in thlan le akai noi thil an boi puina lama he thil hi hai choina lo om ta ani Phuldungsei khuwa mi hring sang khat somruk pali om na hi zampui hills huam chunga khosom te zinga alo telve tlat maya om zia ber chu Tripura ram chunga om ti na ni chu helai hmun poimo na pakhat chu Tripura tlang sang ber behliang chhip chu Phuldungsei rama om ni in khwalzin mi ti hip tu pakhat ani ve ni okas ni som pasari khan subdivisional magistrate Kanchanpur Tripura Chandi Chandran chuan North Tripura magistrate nena helai ramri buaina chungchang hma la tur le ramri buaina chingfel turin thu a thlena heta tang hian Phuldungsei Village Council ramri buaina chuan ngai ven a hlo ta ni SDM Chandran soidan chuan Mizoram Hachek constituency electoral roll en chuan Phuldungsei Village Council hi Mizoram chunga om ani a mase voter za som thum zet chuan zampui Phuldungsei Tripura lama vote an nei boka chung ko engemaw zat chuan Kanchanpur subdivision a ration an dong thin boka tunma tang toin Phuldungsei Village Council ram chhak lam hi Mizoram chunga om ni ma se Tripura ram anga chiar thin ani a chuwangin Mizoram Village Council electoral roll a ze telani hi boina lian takatlingani ti in SDM Chandran chuan ati ani Indian Express na tarlang dan chuan Tripura thunei tu lam chuan he thil hi an ngai thu tak hle a ma an lam me ka Mizoram lam hian engtin nge kalpui ve don niang le tunma deuh khan bru refugee omna tur hmun vel siamani lai khan Mizoram le Tripura ramri hi chinfel tumni ma se a hlo tling lo ni in Tripura lama official te chuan an soya kumin January thla khan bru refugee te har satna rel fel tumin in remna thar Tripura Mizoram Bru Forum le India Sarkar chuan an ziak ta a he in remna ang chuan bru refugee te chu Mizoram a hruai kir an ni to don lova Tripura rama hian an om hlen to don ani bru refugee te hi sangkhat chakwa somkwa pasera tang khan helai camp a hian an om to ani bru ho hian Phuldungsei lama in ben bel hi an du a Bru Forum chuan ziakin Tripura Chief Secretary nena thuan thlenani zampui tlang dunga Mizo omte nen ramri fel taka then sak turin Chief Secretary Manoj Kumar chuan ngena helai rama om nan Mizo te chuan bru ho thil du hi an hnial than lo boka sangni le soma zampui hills BDO D1G in a report danin Mizoram mithen khatin behliang chip tlang atanga BSF Kem Road kilometer ni le achan ve chu an ramani thu an soya Mizoram Sarkar anan thlen chuan Mizoram Sarkar hian survey map sangkhat zakwa somthum pathum ta chu alo entir mai thina he survey map ang chuan helai ram hi Mizoram chunga omani ti D1G report chuan a tarlang ani North Tripura district record ang chuan Phuldungsei hi Sabulal Autonomous District Council huam chunga kumsom chuang fe alo om to a hei hi record pa ngai ringot nilovin revenue record ani nge Mamit DC Dr. Lal Roza ma chuan helai ram chungchang a hian Tripura lamin anron biak thu a hrelem lova
tunlai electoral roll siam chan chu village council election lo tur wanga nia Phuldungsei chungchang a he chuan chhaklam hi Mizoram chunga ania akhing lam hi Tripura ram chunga ani an kho chunga kongpui hian state pahnih te thlun zomani atiani Mizoram chief minister Puzoram thanga chuan union home minister Amit Shah le Tripura chief minister Biplab Deb nena ziakin helairam vel bru refugee te da lo turin angen to a zampui hial chuam chunga bru te da anni chuan hen rem na hi a hlotlin theirin lo thu a lo hriat tir to ani Tripura lalthi senkai Pradyot Manikia Department Indigenous Progressive Regional Alliance chairman chuan helai boina chungchang hi Tripura chief minister nena athlen to thu soin chief secretary level in biak na kalpui thuayani abei sei thu Indian Express a hrila ti chuan Phuldungsei khua anga boina hi atam lo mai theiani hi khopakhat ni si state pahni chunga hi antam lo khopang hian boina chungchang hi engtianga lo intran nge ti le engwanga tunthlenga he tianga la tareng nge ni ti hi thlir tu ten en lo ngai tu chhun jom don nia na dot lia chuan North Korea lam chanchin lama ipakai le teng tunlai North Korea chungchanga ti lar ber ron ni chhauta chu Kim Jong-un an a farnu hne na thuneina hlan thu hi ni he thu hi Rebecca pairing chuan hetiang hian ron soya kan thlir ho le don nia South Korea politician Ha Tae-kyung tarlang danin North Korean hruaitu Kim Jong-un an stress anaya wangin a farnu Kim Yo-jong hne na thuneina engemaw zata hlan Kim Jong-un hi thunei tulu ber chu alani thowa mase tun hma te ngai to chuan thuneina then khat chu a farnu hian a chel da ani North Korea tuna chuan Kim Yo-jong hi thuneina lama Kim Jong-un a dot tu ani tani chu Ha Tae-kyung hian South Korea Parliament House the National Intelligence Service tenen in khar khipa meeting an nei na thu soin Kim Jong-un an farnu hne na thuneina engemaw zata hlan thu hi apuang zara hetia thuneina a farnu hne na hlan hi mi nan tlo po vak lo rama kan hriat phak lo thil engemaw tak chu awmaniang atiani sumdon na lam le sipai lamte po mi poimo dangte hne na thuneina pek an ni thu le mi puin an dem lutuk lo nan pukima hian a thuneina hi mi dangte hne na ahlanarin thu po Ha Tae-kyung hian a soitel bok kumin kumtir lam khan Kim Jong-un hi thi thanin a thang kha ni a tuna thuneina anin hlan te po hi khami hnuat thil thleng kha ni a thuneina anin hlan thu hriat ani ma po in Kim Yo-jong hi kumsom thum pahnih mi hian North Korea a hian thuneina alo chel reng to a hriat ani bok thilchik mi chiong siong chang chuan sang ni le sompali October thla a Kim Jong-un a dam doya in en kol po khan a farnu hian anutra ai o thuneina alo chel to thu atar lang bok ani